Rorelna dik duhtute thusawi ka lo ngaithla ve a, an sawi tha ka ti. Mahse, puitling ngaihtuahna an la phak lo deuhin ka hria. Thuri dik, a tak kalkawng hre phak si lo leh a tak kalkawng zawh peih si lova sawi chauha kal ral mai mai tur sawi an ang ka ti. Pawl din si lova nakum AMC inthlan chuh tum hi a atthlak lo vat peih si lova buh leh thlai thar tum ve ang chauh an ni. Rorelna tha kalpui tur chuan party an din ngam ve tur a ni. Chu chu buh leh thlai thar tura lo vang a ni. Party less nen democracy ramah sorkar a siam theih loh. Mipui tling tawk lo, lo va atanga bul tan peih si lova buh leh thlai thar duh ve ringawt mi zia mai mai nih hi phun chiar chiah an peih. A taka rorelna dik phur chhuak turin taimakna leh chhelna an nei tawk lo a ni ang. Duhthusam ram, a tak thlenna tur kalkawng zawh peih si lovah min chher chhuak fur mai ang tih ka hlau zawk. Zpm te hian 2018 inthlan khan unit din lovin an bei tawh. An tling tlem a, an harh a, unit an din leh ta nih kha. 2023 ah chuan an rawn sorkar ta reng a nih hi. Tuna rorelna dik duhtu inti ve te hi Nitish Kumar atang khuan inzir fing ve rawh se. Rorelna chang tura a kawng zawh ve phawt a ngai. Buh leh thlai thar tum ve chuan lo va ve a ngai angin rorelna dika rorel tur chuan party din ngam ve a ngai. Tunlai kan ram dinhmun thlirin rorelna dik duh tak tak tute chu zpm a awm mai tur. Kil tinah hian siam that hnathawh a ngai a, mutmu pawh tuah tha hman lovin an thawk char char a, an thei tawka an thawh mek lai hian lo tanpui ve mai tur. Term hnihna atang chuan kalphung thar fel tak nen min kalpui thei chauh ang. Kalphung dik lova kan kal nasat tawh avangin vawi leh khatah a that phut theih tawh loh a nih hi. Term khatna atangin a tha kim phut thei lo tih hi.